Vawikhat chu rawngbawltu la naupang te pakhat hi ka bulah a inpuang a, chu rawngbawltu la upa vak lo chuanin ti hian min ti a, U en a min en a ni a, U em min ti a, U em rawngbawlnaah hian ka duh angin thil a thleng lo thin a, theihtawp kan chhuah ve thin a, mahse kan rawngbawlna ah te, kan Pathian thusawina mi rawn piang thar te, kan kemna mi rawn piang thar te a bik takin ka vei em em ruihhlo bawi atang te hi an piang thar rei lo thei bawk si a, ka mang ang emai engtin nge ka tih ang a ti a, tah chuan heti hian ka chhang a, aw. I rawngbawlna emaw i tia, kha indona kha i indona emaw i tia, i indona a ni hleinem. Kha indona kha Lalpa ta a nia, Lalpa hnenah a hlan ta che ka ti a. Kha thil kha ka rilru dik tak pawh a ni. Rawngbawltute hian indona kan hmachhawn fo thin a, rawngbawltu kher lo pawh Kristiante hian kan nitin nunah hian indona kan hmachhawn thin a ni. Chu indona chu ka indona, ka puala indona, ka beih tur ah kan ngai thin a, chuvang chuan hnehna kan chan changin kan hlimin kan lawm em em a, mahse hnehna kan chan loh chang te, kan hlawhchham chang te a lo thlen khan kan ngui leh em em thin a ni. Awle, Lalpa pasal tha ropui tak tak te pawh khan he indona hi a chang chuan Pathian indona kha battle la kha Pathian indona a ni tih kha an hre lo fo thin a ni. Awle, Lal ropui tak mai Jehoshaphat-a kha Israel fate, Israel-a lalte Solomon-a hnuah khan milem biak lamah an kal chho a, Solomon-a khanin ram dang mite nen inremsiam nan milem bia te pawh an fanu te kha nupuiah a neih sak nual a, khang mite khanin kha ramah khan milem biakna an rawn keng lut chho ta a. Tichuan, Israel ram chu chhim leh hmarah Israel lalram leh Juda lalramah an rawn inthen chho ta a. Tichuan, hetah Lal Ahaba te hunah te phei kha chuan milem biakna, Baal biakna khan hmun a chang thui tawh em em mai a ni. Mahse, Jehoshaphat-a a rawn lal ve khan siamthatna hna kha a rawn thawk ta a. Jehoshaphat-a khan a pa ang bawk khan Baal biaknaah khan a tel ve duh lo a. Tichuan, Pathianah rinna a nghat a, a chang chuan han kal pai deuh thin mah se, Jehoshaphat-a lal chhung khan a nun khua kha a hmui ngil a ni. Nimahsela, Chronicle pahnihna bung 20 kan en chuanin kan chhiar anga tin heti hi ni a, Moab-a thlahte leh Amon-a thlahte chu Meon ho mi thenkhatte nen Jehoshaphat-a bei turin an lo thawk a. Chutichuan tuten emaw Jehoshaphat-a hnenah, Nangmah bei turin mipui tam tak mai, tuifinriat ral suri atangin an lo thawk chiam mai, ngai teh, Hazazon Tamar-ah an awm tawh, tiin an hrilh a. Chu chu Engedi an ti bawk thin. Tin, Jehoshaphat-a chuan a hlau va, Lalpa zawng turin a inpe a, Judai ram zawng zawngah chuan chaw nghei tur a than vel a. Tichuan Juda te chu Lalpa tanpuina zawngin an pung khawm a, Juda khawtin atangin Lalpa zawng turin a lo chhuak a. Tin, Jehoshaphat-a chu Lalpa inah kawt hun chhung thar bulah Juda ho leh Jerusalem ho pungkhawm zingah chuan a ding a, Aw Lalpa, kan pi leh pute Pathian, Vana Pathian i ni lawm ni? Hnam tin chunga roreltu i ni lawm ni? I kutah chuan thil tih theihna leh chakna a awm a, tuma chelh rual i ni lo ve. Aw, kan Pathian, he rama chengte hi i mi Israel te i hnawh chhuah sak a, i thian Abrahama thlah te chatuan atan i pe a ni lawm ni? Tin, he ramah hian an lo awm ta a, kan chungah thil tha lo khan daih rorel te emaw, hri te emaw, tram te emaw lo thlen chuan he in bulah leh i hmaah kan lo ding ang a. Ah, ka chhiar zawm tawh rih lo ang. A dawt chang sawmna atang khan tichuan ngai teh, Amona thlah te leh Moab ho te sir tlang ami te, Israel ho Aigupta rama tah an lo chhuah lai beih i phal lova an kirsan a an tih bar boral loh tak te nen kan luh atana ram min pek atan hnawh chhuah a min rawn thungrulh an tum dan hi lo hre teh. Aw Lalpa an chungah ro i rel dawn lo mi? tiin Jehoshaphat-a kha a tawngtai a ni. Tichuan. Chutih lai tak chuan mipui zinga mi Zahaziela chungah chuan Lalpa thlarau kha a lo thleng ta a, Lalpa chuan heti hian a rawn ti ta a ni. Hei Pathianin a chhanna chu a ni ta a ni, Jehoshaphat-a tawngtaina kha. Lalpan in hnenah heti hian a ti, Hlau suh ula, chung mipui tam tak avang chuan zam hlek suh u. Indona chu nangmahni indona a ni lo a, Lalpa indona a ni zawk a ni, a ti. Bible ah hian vawi tam tak Lalpa indona, the battle belongs to the Lord, Pathian indona a ni tih hi Bible ah hmun tam takah a rawn ziak a ni. Mahsela he khawvela mihring te hi Keimahni chaknaah kan innghat a, indona kha Lalpa indona a ni tih hre lovin mahni chakna beih kan tum thin a, kan hneh zo lova, kan tlu leh a, kan chau leh thin a ni. Tin, rawngbawltute phei chu fakna an han dawn loh chang te, mi ina an chawimawi loh chang te, Sawisel an han tawh chang te khan an na em em mai thin a ni. A chhan bera chu indona kha Lalpa indona a ni tih an hriat avangin an mimal indona an ngai a, ka sawi tawh ang khan chawimawina awm pawn anmahniin an dawng vek a, sawiselna awm pawn an na thin a ni. Nimahsela, Josua kha heti lai hian kan chhiar lawk teh ang. Josua kha Josua bunga chang 13 kan en chuan Josua leh a hote khan Jeriko kulh an lak dawn khan Josua kha zing takah a tho a. Jeriko khaw bula a awm lai chuan a dak a an han en a, tin ngai teh, a hma zawnah chuan mi pakhat a khan daih phawi sa kengin a lo ding reng a. Tin Josua chuan a han pan a hnenah, Kan lam atang ngei nih kan hmelma te lam atang, a ti a. Tin ani chuan, Ni lo ve, Lalpa sipai Lalpa sipai hote hotu a lo kal ka ni zawk e, a ti a. Tichuan Josua chuan bawk khawpin chibai buk ta a ni. Jeriko kulh an beih dawn pawh khan Josua pawh khan ama indona, amah leh a mite nena indona a ngai a. Lalpa sipai hotu khan daih kenga rawn inlar an hmuh khan nang hi kan lama rawn tang nge i nih hmelma te lama tang a ti. Mahse sipai hotu chuan engtin nge a tih? Tinge tih kha ni lo ve kei chu Lalpa sipai ho te hotu a lo kal ka ni a ti. Chumi awmzia chu khalai hmunah khan kha indona kha Josua leh a miten an hriat loh lai khan Lalpa khan a indona ni tih a hre chiang a, amah kha rawn inrawlh a tum a ni tih kha chiang takin a rawn lang nghal ta a. Josua te lamah pawh a tang chuang lo a, a hmelma te lamah pawh a tang chuang lo. Ngati nge Josua te lama tan kha a ngai hleinem. Kha indona kha Lalpa indona a ni, a pawimawh zawk chu Josua leh a mite kha Lalpa lamah an tang em tih zawk kha a pawimawh lai chu ni ta a ni. Hei taka hi Kristian ten kan zir ngai lai chu ni ta a ni. Kan hringnuna indona kan hmachhawn tam berah hian Lal ber, General te General, hotu te hotu kan Pathian hi indona muala min hruaitu tura kan dah phal lo va. Mahni inbeih kan tum a, a chawimawina pawh mahnia chan kan tum a. Chutah chuan manganna a lo thleng a, kan duh anga thil a lo thlen loh chang khan hrehawm kan ti ta thin a ni. Nimahsela Josua chuan kha indona kha Jeriko kulh an beih dawn khan kha indona kha Lalpa indona a ni tih an hriat chian tak hnuah chuan amah kha thlamuana in a khat ta a. Tichuan Jeriko khaw kulh chu an han hual ta a, mihring chakna hual tur ni ta sela Israel fate khan hmanraw changkang pakhat mah an nei lo a, an neih berah pawh Bible a kan en chuan fei te chu an nei mahna, Thal te pawh a nei mahna, mahse kulh nghet tak Jeriko kulh lo awm sa chhut chhiat theihna tur hmanraw pakhat mah an nei lo a ni. Tah chuan Pathianah an innghat ta a, Pathianina a tih ang chuan Jeriko kulh kha an han hual ta a ni tiin vawi khat an han hual a. A ni sarih niah ve thung erawh chuan ni danga an kal hual item an kal hual a, tah chuan tawtawrawt an han ham ta a, enge lo thleng ta? Jeriko kulh nghet lutuk kha a lo chim ta a ni. Jeriko khaw kulh, thlarau lama Jeriko kulh beitu nang leh kei hian Lalpa ina min tihsak tur lo thlir mai hi kan tih theih awm chhun chu ni. Mahse Lalpa ina min tihsak tur thlir ngam tur chuan Lalpa innghahna tak tak leh kan Pathian hi Lal ber, puithiamte puithiam, hotute hotu, sipai Lal ber, engkim ti thei ni tih pawmna tak tak kan thinlungah leh keimahni hian a awm a ngai a ni. Chu pawmna atang chuan mihringte hian chakna kan nei a, Lalpa zui thei tur pawhin khalai hmunah khan thlamuana te, huaisena te kan nei thin zawk alawm. Mahni thua kal kan han tum chiah khan indona kha Lalpa indona ni lo a, ka indona emaw kan tih lai khan Lalpan hna a thawk thei tlat lo. Ngatinge? Chapona hmu ruamah te, mahni indahsana hmunah te Lalpan hna thawk thei lo. Nimahsela, kei zawng Lalpa mi tling lo ka ni, he indona pawh i Lalpa min hnehsak rawh, tia Lalpa hnena indona hi kan hlan ngam a nih chuan Lalpan nang leh kei hi engtik lai pawhin min awmpui a tiam a ni. Tuipui sen. an kan dawn khan Mosia khan Israel fate hnenah khan engtin nge tih? Ngawi ula, chumi hma chu engtin nge tih? Hlau suh u, ngawi ula awm hle hle rawh u, vawiin hian Lalpan a tihsak tur cheu chu lo thlir ngawt mai rawh u ti. Lalpan min tihsak tur thlir ngawt mai tur mihringte hian Lalpa kan hmakhalh a, Lalpa hmakhalhtute chu tute nge? Abrahama leh Sari khan Lalpa an hmakhalh a, Lalpan i thlahte chu tuifinriat a ṭiau vut zat, vana arsi zat an la ni ang, a ti. Mahse an upa tawh si, Sari lah chu kum za dawn a ni tawh, kum sawmkaw chuang a ni tawh. Fa an la nei bawk si lo. Tah chuan Sari chuan Pathian hmakhalh khan a chhiahhlawh Hagari Lak atang chuan a pasal Abrahama fa kha hrin a nih theih nan Hagari kal tlang khan fa kha a hrin tir ta a. Chumi rah chhuah zel chu enge vawiin ni thlengin Middle East ah khuan Israel fate leh Arab ho kan tih te tun thlengin an la in ngur ta nih khu a pawizia chu kan hria em. Isak Jakob-a nunah pawh khan chu chu kan hmu a ni. Jakob-a khan a pa Isaka hnena malsawmna a dawn tura kha Lalpa a hmakhalh a, bumna hmangin fatir nihna kha a chang ta a. Mahse a nunah chuan enge lo thleng ta? A u Esau-a lak atanga a tlanbo a ngai a, chu mai la ni lo, a nu a hmangaih em em hmu leh ngai tawh lo turin a tlanbo a ngai a. Chu mai la ni lo, enge lo thleng ta? A pu Labana hnenah a va awm a, mahse a pu Labana hnen atang chuan a tlan chhiat leh a ngai a. Tichuan a u Esau-a tawh dawn a tlan chhiat leh a ngai a ni. Jakob-a kha khatiang ang teh hrep nun kha tawng lo thei a ni. Lalpa-ah innghat sela Lalpa malsawmna kha amahah khan dah a ni ve em em ang. Mahse Lalpa kut a nghak zo lo a ni. Vawinia pawh hian nang leh kei pawh hian Lalpa kut kan nghak zo lo a. Lalsawla pawh khan Lalpa kut a nghak hman lo va. Halral thil hlan kha Samuel a nghak lo khan lo hlan ve ringawt mai a ni. Mahse Pathian khan Samuel a kal tlang khan engtin nge tih inthawina aiin thu neihna, inthawina inthawina aiin thu awihna Lalpan a duh zawk zia kha Samuel a kal tlang khan hrilh hriatin a awm ta a. Tah chuan a lalna pawh kha tih tawpin a awm ta a ni. He nun hi vawiina Kristian te an hre fiah thiam teh ila aw, Joseph Scriven-a'n kan tawngtai loh avangin lungngaih mang an kan tuar thlawn a tih ang deuh khan Pathian kut nghak lovin mahniin indona beih kan tum a, tunah hian thenkhat chuan in chin than tha lo te, in nuna sim ngai awm te sim in duh, mahse harsa in ti thin tiraw, kha indona kha Lalpa hnenah hlan rawh. Kei hi mi luhlul ve tak mai, kut ram tak ka ni ve a ni. College ka kal lai te chuan ka hming thatna chu enge football field ah mi piai mai ching ka ni ve a ni. Mahse, mi thin ram tak hian Lalpa hnenah zaidam ka dil thin a. Chawnghei ten tawngtaina ka rin, chawnghei ten Lalpa ka rin ka tawngtai, Lalpa zaidamna min pe rawh ka ti. Mahse, a thleng mawh khawp mai. Mahse, he indona hi Lalpa indona tho a ni tih ka hriatthiam tawh hnuah Lalpa hnenah ka hlan a, Lalpa khawngaih takin he indona hi min hnehsak rawh ka ti a. Vawi leh khatah ka zaidam thar thut ka hre lo, mahse, nitinin hmasawnna ka hmu a ni. Vawi khat chu kan gas hi aah. Naupangte nena, Kohhran naupangte nena, Pathfinder ho nena kan inhlawh dawnin tawngtaina in Lalpa hnenah ka hlan tawh a. Gas van lai tak a ni. Ka gas ah chuan ka tawngtai, Lalpa, he gas hi nangman lo veng rawh ka ti a. Enge lo thleng ta? Ni danga kan hman let tam fe khan kan gas kha a zo thei lo. Indona hi Lalpa hnenah kan hlan ngam chuan Lalpan i nunah khan thil mak a la ti duh reng a ni. Mahse ngatinge thil mak te a lo thlen theih loh? Ngatinge Lalpa hian kan nunah thil ropui tak te a thlen tir theih loh? Indona kha Lalpa kan hlan pumhlum ngam lo a, chawimawina kan duh lutuk avangin ka rawngbawlna ka tih, kan thianho a kan tih, kan team in a kan tih, Pathian hnenah ropuina kan hlan ngam lo a. Chuvang chuan Lalpan min hmang tak tak thei lo a ni. Ka rawngbawlna tih hi ri fo suh se. Mihringte hian a nihna takah chuan thlarau hnehnaah hian tih theih pakhat mah kan nei lo, engmah kan ni lo. Lalpa hmanrua kan ni, a tawtawrawt mai kan ni. Mahse Lalpa hi a fel em em a, a tawtawrawt mai mai, a hmanrua mai mai pawh hi chawimawina te, ropuina te, malsawmna te a vur tho tho duh. Chuvang chuan kan Pathian hi a uikawm lo. Mahse Lalpa thlarau chet theihna tur chuan inngaihtlawmna hmunah, Lalpa dah ropuina hmunah, thlarau zalenna hmunah Lalpan thil mak te a ti thin a ni. Mahse mahni inchawimawi duhna te, mahni ropui duhna te tlangah Lalpa a che thei tlat lo. A ti nge? Kan Pathian hi Pathian ropui ber a ni. Amah chawimawi a awm lohna hmunah chuan kan Pathian leh thlarau hi a zalen thei lo a ni. Tunah khan i nunah khan Lalpa lal ber tir i duh em? I nunah khan danglamna thleng turin i duh em? Lalpa a awm asin. Lalpa a awm asin kan sawi nawn leh teh ang. Kan Pathian hnenah chuan i indona kha hlan ngam la, i nuna i harsatna zawng zawng pawh Lalpa hnenah hlan rawh. Tunah hian sum leh pai harsatna i tawk em? Lalpa hnenah hlan rawh. Tunah khan i rawngbawlna harsatna i tawk em? Lalpa hnenah hlan let rawh. Tunah khan inchhungkua a buaina a awm em? Lalpa hnenah hlan rawh. Tawngtaiin Lalpa hnenah hlan la. Ring tak zet la, Lalpan a la ching fel ngei dawn a ni tih ring chungin Lalpa hnenah indona kha hlan la. Sipai General ropui ber kan Pathian Isua Krista chuan chin fel thei lo leh hneh thei lo a nei lo. Mihring ten kawng engmah awm tawh lo a kan hriatna hmunah pawh Lalpa chuan kawng sang tam tak a la hria ni Bible in a tih ang khan i buaina chin felna tur chu Lalpan a hria, i buaina chin felna tur chu Lalpan a nei ni. Tuna indona i hmachhawn mek thlarau lam indona te, tisa thila indona te pawh kha Lalpan a hnehsak thei che asin. Lalpa hnenah hlan la, Lalpa khawngaih takin he indona hi i indona a ni. Mahni in ropui ka lo tum ve thin a, mahni in hneh ka lo tum ve thin a, Lalpa min ngaidam rawh. Vawiin atang chuan he indona hi i indona a ni tih hre chungin Lalpa i hnenah ka rawn hlan let e tiin thlamuang takin awm la, Lalpan a hnehsak ngei ngei ang che. Mahse khatiang ang a tawngtaina kan neih chang khan ngatinge kan duang a lo thlen loh, rinna kan neih loh vang a ni. He an ṭam fang khat ang tiat lek rinna in neih pawhin he tlang hi lo insawn rawh pawh ti ula tlang sawn theihna khawp rinna hi Pathianin min pek thu Bible-ah kan hmu a ni. Mahse Lalpa kan ring zo lo va, indona kha mahnia beih kan tum a, chawimawina leh ropuina Lalpa hnenah hlan kan tum lo a. Chawimawina leh ropuina hlan duh lohna hmunah mang an chang chauhin Lalpa kan bel a. Duh duh her chhuahna khawl ang deuhah Lalpa hi kan ngai a, kan mang an chang chauhin Lalpa kan bel a. Harsana kan tawh chang chauhin Pathian kan au a, chutiang a ni lo, kan hlim niah te, kan lawm niah te Pathian hi i hre reng tho ang u. Kan Pathian hian kawm che duh a, i thian nih a duh a, i lungngaih changa amah I bel bul ang tho khan i hlim lai te, malsawmna i dawn lai pawhin Lalpa chuan i nunah chen a duh a ni. Vawiin atang hian i nunah Lalpa chu i chen tir dawn lo mi? Indona chu Lalpa indona a ni. Lalpa hnenah hlan rawh. Zei lo chung leh hrehawm ti chung leh hah chung chung leh harsa ti taka i kal tau tau ah khan Lalpa nen chuan a zangkhai thin asin. Lalpa nen chuan he hringnun hi an hlim awm thin asin. Lalpa nen chuan he hringnun ah hian hlauhna tur te, mang anna tur te pakhat mah a awm lo. Lalpa kawng chu a chang chuan hling leh kham te angin lang mah sela, engtinge tih ka phur chu a zang asin a ti. Chuvang chuan he khawvel phurit zawng zawng te pawh phurtu kan Pathian hnenah hian kan phuri te i hlan let ila, rilru thlamuang takin awm ila, Lalpa hian rinna i nghat teng u tiin ka rawn sawm che u ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.